Hei hi kan hruang kohhran hmeichhe chairman Pi Chantei leh vice chairman eh Pi Engi te an ni a hei hi Pu Lalawmzuala a ni hei hi Pu Michael-a a ni a hei hi Upa Rama hei hi Upa Hminga. Tlangval Lalbiakzama UPSC headmaster a ni a hei hi Pu Hamsarai a ni a hei Pu Zosanga a hnung chiah mi hi Tualpa Lalnunkima a ni a. Hei Pu Zonunmawia hei hi Pu Bawlikhuma a ni a bak hi ehh choka lamah ei leh in an buatsaih ve mek bawk a ni kan tang hle mai. Biakin eh kan la tlang ah hi chuan kan phur a ni zan dar 11 a ri hnai tawh a ah zan rei hian awmzia a nei vak lo ve kohhran tan a nih hi chuan he kohhran member te an fel in ah hnatlan nikhua pawhin ah an phur hle a ni kohhran tan hi chuan an inpek hle khan thuam kohhran eh member te kohhran hruaitu te pawh an felin biakin tha an neihna tur atan chuan an tha neih ang ang an tha leh zung sengin thei tawp an chhuah ve tak meuh a ni. Naktuk lamah hian ceiling hi siam turin mistiri te an lo chho dawn a chumi vang chuan thainah ah hei kan han ti rum rum mai a ni inkhawm theih tura suh ruahman a ngai bawk si a chutih rual chuan ah ceiling siam hi ngaih a ngai pawimawh bawk si a tiang. Siam a ni e.